isungdar tlanga kanum meka tlang mun zol laya mela lo bo sai mup mum maya tun hun hi tlaidar thum le chan vebor ania mihring po an tam to lo khop maya duty tlema zong an lo ma chunga khwan in ti hlimna chi hrang hrang enga maza tawma achunga voini hian an lut don ani August ni som panga ani a voini hi tichuan he mela hi August ni som pakhat atang khan hon tran ania adu apiang akal the ni tena chunga kan zulut ve doni gate puilama khwan ole hi amalam mania aluna tur lam a gate pui ania i tlang lon chho a tlang kan theng chowa zol kan valu pheina lama khan a gate pui hi an siam ani so duty an lom to chi lawa kan lut phei veang ei luna pani loma in ziak te po ma hi an chiar sin tiang luman hi cheng som ni ani zurui le raipuar chuan phal ani lo tin ziaka ti chuan hei dar som zanlama dar som ma chun khar tur ania Sunday hi khar bok tur ania chumbaka chuan koshan in khom zan pa ngai a hian in khom bana dariata tan thin tur ania abak koshan in khom zan ni lo a ero chuan daru ka tangin an hong tan le thina ni hian a chunga kan lut ve chin don ani phurlai ni wangin a chung po hi a diak deuh hleka ruah sur deuh rang boka hei tian a chung chu ni ta e item hrang hrang ti tur tam takoma mihring ero an tlem deuh hleka tlailam ani to wangin tichuan hei asira dor ten lo siama sangite ani hi gate lu chia veilama khan dor oma ril tram chuan hei the ni tichuan hei chi hrang hrang atam khop maya tichuan hei vai ho hian mizo tong an thiam lova amaro chu mizo duty anoma atulang ang khamilo hri zel do ni hei tlereu tam khop mai mihringanam lo wangin dor hak tu te po hian phone an khoya ani hi duty te ania ani milo ko mu zel don ani tichuan hei in chung bung ruwa te tam maya hetlai dor bi khi chu tlereu chi hrang hrang thil hrang hrang leitur tam hle mai dor hak tu po dor tu nei lawa a thuta vel mai mini phone khoin hi ring the kan tiang chi khania chun hei dor hrang hrang ti tur hrang hrang atam em maya ring the lam hi en le chin tiang i tikhian an king ho khia man thei do na thil thatak tak in chung don na tha chuan number khu an pia ta khuan number kan du ber khuan ring kan the lu tanga chuan khinga number a in ziak zela khi an man don ani pia che hi chu
termit lampang le lukhum lampang ani tam khop mai chi sang sang lukhum te po chi sang sang awm ani hi ti chuan heta hian ring the ania hi man tur khi tha tak tak mai awma komi number an bela khuan gan the lu tanga ti chuan ta man tur number khan ve nanga gan the lu na number piang kha ti chuan kan man char char mai don ani hi metilai roi chu hei ei tur lam ar tuite chi sang sang awm ani hi ril tam tam po ei turom ha zel boka ei tlai po hian a chuan na chi awma amaro chu ki a chhedeuh tlakin ka hre bi khi chu alai taka dor te po ma lo hak thap mai then hi ang hak tui mi zo ten nia a then ne ro chu namdang vai kan tiang chi ho khan ya dor tu nom hri lawa an dor hmalam an thua phone an khal rewat mai ni hi hetilai point hei tlereu chi sang sang tam mai tlereu lom chi tan phe chon kal nge chi so duty mino bye bye lo maya kan soita kangin fulai ni wangin duty te po hian hei gambut an bun far maya ati chi khop mai tunang khuwa chuan amaro chu kho tha thu nai ro chu ngai to bik lo turangai la aro chak ve khop mai maro chu ro hi asu duwe me maya tun lai hi chuwang chuan la hul hlei thei lo ani lai te hi motor te oma ta hian hei no pangtan phe chu nuam tok tang an virtual don ni hei virtir tu berpo thu ran maya ti chuan ki kitama te pokhian item khi chu a then na deuh hlekin ka ria ti chuan hei a chuan na tur chi sang sang po hi asang lama in vir chhauna ni tai chuan anom viau mai the ni a duty lamten an lo tinung chin dona anan ti cha chin vel dona ni kal tang wang wa mai hi ki cheng zamana ni kita chuang tur khian ai milem bula te khan duty lo manga ti khian avir moi mai ni anom ti chi tan chuan nuam tak tur ani amaro chu a hlau chi tan chon khi a then na khop maya chengza ina lu the ni mi pakhat tan ti chuan hei duty te duty lama how to pa berani hian vai ho khian mizo tong thiam lo ma se mizo an duty theu awangin abuana turom chuang mi lawa anni khian min lo ko mu zelanga anni khi biak zel mai turani vai ho mizo tong an hriat lo point khi ti khian motor te khi aver phe mo mai ni ta khian a chuan thei veka a chak tul le ngala chengza ani ta te hian duty no thunga poisa kha pek mai turani hei te po hian ti vir chinai ti te hian mani du tokin ti chonai a jam na duty pa po dor tu nei lawa phone a khoya a bak ti the om hek lo le ta hian cheng som riatin a lu thei bokani hetlai po hi an tinung chin dona duty pa duty te hin felem maya anal kan ti kha ground chung hi duty te pon tol le zau thin le khi an ti verta mihring chongom lo ma se
video kan la tin hret awang mi han tih vir sak vel ani akhian chuang vut don ani vir ta vut vut mai amuang pona ti theya ai chak pona ti theya enga te hian iron kalchon in chuanga adoi chi deuh tam po in von nge fek the ni rak tur zel mai nia ki takhi akhal tu pa om boka de chon hai pi hi item dang om le boka item hi tam nu tu ka kan soi sen lo ki diu di pa po ron bye bye lo mai ikhian ani khian an controlla ver mo mai ni takhi chu achiang lutuk lo in an soya an siam thadon in ka ria ki ver mo mai ti mela tu berani ome khitiang te khi le lama po he item dang an chuan na tur te han in ti hlim na tur hi atam me kan soi seng lo ki ta in local chuan ta khian in chuang ngei don nia sei ve shima item hi athen khi atam zo ki za ne mai theya za tling lo te po om boka luman kha chu som ni ani kha ti chon hei lai te hi thlo na lem ni om tak te om boka bike lem te po ni ta hian a chuan thei boka ni hi ta hian hi no pang tan po nu manga puiting te po chuan thei thawanga hei bike lem te po lian khop mai ta te hian hei rail te chi om boka hi a sang lama chuangam lo tan po a chuan chi don khopani ti hian mela chunga kan oma ti hi lan dan ania item sang hi ti tur tam ron mai ni chuwang chuan hetlai hnaya omlai hian kalna hun nei tan chuan kal nge chi ni ti chuan hei asira hian dor an lo siam boka chunga hian in ti hlimna chi sang tam mai ni item sang tikim vek du dam phei chuan paisa engemaw zat kha nei angai dona in tu le fa te hruai phei chuan hau tak ve jek don hei eng hi ta tu chutna ania eng hi design chi sang oma rei tak nilavin rei vak lawa po arem le mei don ani tiang ngai na chi tan chon kalmana chuti ve hrim te pakan du mai theya tuna chun hei pona kanom le ta apon lama tanga landan ani ei khi tam khi tang chip lam khania emi mela kal pa hian tlang mun nuam tak a tlo thei ngal boka hian pon lama tanga landan ani item atam sia kal thei tan chuan a in chirom don lo ani tlang mun nuam tak maya mela nuam tak mai ron siama chuan lungdar khon nai deuh tan chuan kalna chance thatak ania mela hi buat sai hi hau tak maya emi ron buat sai tur po hian motor engemaw zatin an bung ruah hi ron phura tiang chuan an fit le mal rei tak mai kha an fit a hei tlang hmun nuam tak mai tlo tur awm boka
em buat sei chung aria chuwang chuan he hun tlo tur hian hun ron in siamula local theuh turin kan in som ani ti hian a hnung lam atang kan lut thachina diak khop mai an tilai bor takhi chu lo dia khome hnung lam atang ka lut ani hi khua hian tha to sela eng ti ro vek sela ti chuan mi puitan pon nuam deuh tur ania eng ho hi hetlayan na thok ho vai te ania then ni chu kan soita kan khan duty ten ni hloma mi zo te po engemaw zat an oma ite hi a ho tu pa deuh nge mani ti chuan hei nachina kan soita kan khan heng item hrang hrang te hi ala ti thei zel dona ta hian chuan thei chuan cheng zaman cheng za lu thei ni cheng za lu thei ni hi ti chuan hei dawr hrang hrang awma kan du le kan mamawh chi hrang hrang ka lei tur awm nghal bawk a eitur kan du pon eitur a awma intur kan du pon intur te pawh awma tin inchhung bungrua eng engemaw mamawh kan nei chuan chung te pawh chu leitur awm bawk ani ti hian duty te an thu thap mai a hei an ni pawh an lungai aniang amar chu hei an lo la bai hra me lo dawr zero hei dawr tuan nei lo tin ni hi an lungai ni inchhung bungrua chi hrang hrang hei naupang lawm te pawh leitur a tam mai tlereuh duhtan pawh hei tlereuh chi hrang hrang tam tak awma ko duty pa pawh tih tur vak a hrelo phone a khawih mai lo chu chuwang chuan mipui te pawh hun thawr kan nei chuan an kal zelila item chi hrang hrang a tam em mai a hengah hian intih hlimna hun lo hmang ro ti chuan hei a chhuahna lampang ani le ta kan luhna lampang han kan chhuak lai mai dawna kan chhuak phot dawn ani voin tlai atan chuan kan duh tawk phot dawn anga kan soita kan khan kan kal hun hi dar thum pel tawh dar li inkar kan kala mihring an lo awm tawh mang lova duty tlem a zawng lo awma ti chuan zan lamah kan kal thei leh kan ti leh tur a ngai la voin tlai atan chuan duh tawk phot ang